Nizan lama kan pos lo ai kha zanin chu then ni kan po sanga then som pasari le som pariat amairo chu hlom khata pos loin pahniangin kan pos thodon nia irau thlatal then som pasari na ziak tu zawan namte zonte chuan kaha dam song maya tlailama kan khuwa kan lu don chu ni tareng maya kha chen kan lunglen tu kan wang khuwa nge kan loi lu to don chu nia lunglam te po cherum rumalom le mua ka po nimin lama tanga meng khup lup pore tran toe bai tuilu tuk tak nen zanri e cha kom tolom le mua ka bai e reng mai kan in thei zia kha ka soi du lo mai lom ti pa chuan an nui hakin mua ka chuan ner na nga I farnu te ho ai chuan bai chuan ka thiam fe zo ke o ye nem thei zia kha I chung te bulai soi suam ang chu a khati te amin ti khang lan chu bai thak deuh hlir ei tong a lo ti muk chuan thai boy tur chu an che hian a hriat ve kho pasin an chom he siam te an dak thlar zelania fak oma chuan a lo ti khawa mo ka chu nui hukin ngoi te nupui kan la nei don alom tu nge thai boy chu kan hremayang ke chu min la chho en wa don ka ti kha lo ti la in cheget an thlen don chuan an chuan pui pakhat chuan cheget to ber kan thleng ta abak chu thoveng takin kalom thei tawang an ti bal chuan an ngai ven tlang khop mai vai si pai ho chuan lo chuk vek ro in bung ruwa theu de kan keng ula ta en ding tla ro an tinghal khur maya rang tak chuan chuk sapin an bung ro na yang theu nen chuan kong sira an ding thapa zonte chuan a le kha chuan formal malin abula sipai chuan pea chupa chuan le kha chu an ho tu pa bula chuan kalpui tharin vai tonga riat nok nu chuan sipai chu le kha ne na ron let lea khale tluang dawin kaldon nia tin midang po chek zui lem lo chuan an kal tir ta an chuan pui pa chuan ekhai awa ha dam thlak vele in lo chuang ve hlau chu bungro phorwak mai hi kan ning lu tuka min lo shro ve chen phei hi chuan ka thin hirim treu zel mai ni tin lom thu chuan soi bora khopa kadan thlen chuan an chuan pui ta chuan chuk ta hloma tluang takin in kaldon nia tia du sak nain hlanin anin vai liam talau lava mo ka chu phur to hle mai kan khuwa kan loi lut ve don ta khoi nge kan polutuk te hi hanin hlap fai deuh te ngu thing tlang pa po kan ni lo hi mole kho pui tlang wal po thu ro kholu chu moi lo ve tin apuan nem chuan anin vo fai noka tlai e rong bol hun vela chuan khuwa chu lu tin mua ka lim lu tuk chu a kuk rai reng mai kong zau lai a chuan motor dingin an chung te le an thian te chu an bulvel in atang chuan an lo chuak naka an thian te ne nan in mu phei chu an ri chel chul mai motor chuan man ten pek fela motor liam nu chuan an thian te le chung te theu nen chuan in laman pan hloma mua ka luru chu a ring thaleng leng hle mai fak oma thom no vel chu a thian te chuan khai sakin anu chuan a lo kuwa mama ka ngai thei zia chu mo tin loma wang chuan a mit tuya hru zau mai fak oma thian te le pa po chu phur takin malama chuan an ri chel chul maya in an thlen chuan thenom khoveng te poron chuang kai nakin fak oma chuan a chi thlum mum hon chu anu sem tira naupang ruron kalve te chu an valom te rengem pona tlan chuak sapin an thian ten vasila hlim takin naupang lo lenga piang le kumu padeu te chu fak omanu chuan chithlum mu malo sem diata in chung chu hlim nui thom nen chuan an ri lai mai in leng zol puyan ho nu chuan fak oma chuan a thian te ta na hon kong hren hlai sam khui te le dar thalang te chu an sema a thian te po an hlim hle mai le mal so ma chuan ekhai kum tam ko to kong hren hlai kan nei ve ta chu nia avalom te rengem ti hi chuan khopui tlang wal ko to bik lawang
hei asavun la chu an tha em mai le nga la avan moi tak tian khai kangin an thlek vanga kalung hi van oi lia tak em thian thanai man chu alo omani hi zanin chu kapozan khuwa thak don chenge ni ti pa chuan vir vata fak omanu chuan tlongte tuma ho su o ar chira khian ar tuilai kan khunga chu malso manen khan lo pu teu zanin chu heta chokan ei vek don nia in chung te por sil than an ngai chuang lawang an re thiam vekang han tilang langin fak oma thian te chu phur zet hian an chenga la kota ar mulan po lai chuan fak oma chuan anu le pa hne na athil hon sak te chu an pe a kha si sol thazet mai an pe chu an walom te rengem anu chuan an ba chin velin oi alum nuam don lutuk apang de nuam boxi a hleitling em mai le nga la mama engtin nge hetiang zo zai thil hi iron hon thei zo ka tian zo chuan fak oma chuan ngoi vanga nan si ne nan thalak chun phorin thilom ziale chung sol pani chu nan si le sakani thu te inu le pa chuan nang ain min duat jok don ti ka hria tian fiam te chu nui var chung chuan an soya anu chuan thalak chun en vangin avan mel tha em ve henu hian angai zong tak chemo han ti he hoin nakina zonte le mu ka le zo donia tin a thian te puitur chuan a chuak ta daya malso ma chuan a tui do ne a thau boxia ngei po kan ngei ngotang fak oma hi lo ho fo se tha don hi tin an nui haka fak oma chuan zanin chu pui ka mulok dunia tlongte nangin nel dewa ati dan lo ngai tu te o kathil hon tei ka pek ve lo chuan an ti chuan kan ko lo pangani mai lom kan lo soi fel sa vek to shima an ti chu an thum haka arten puazo nu chuan bathara thuin an ti zui mama fakoma chuan an omna vel te soin a thian te chuan an lo ngai thla ati ti chu pot chatin engemaw hi an lo zot zau reng boka ngai nom an ti mel hlom khop mai tluang te chuan nulan mel thavio lo mo an ti zau chuan fakoma chuan bung hatin mi ho sa tak le nam sang kal khom kan ni boka nula chu an mel tha khop mai rem changa mu kan zot don nia ani son soi turanga berang ani hi chu nula mel mi hi nia mel tha soi tur po se khopang chu ti pa chuan an nui haka malso ma chuan keini zong ti an thingtlang nai kan thok turanga nakina aizola engemaw dilin in office kan laron dor aniang chu milo biak that du lo vai chuni chak lawang o an ti ngal ngota chuti lai chuan fak omanu chuan lut turaron kovin tirule choi tongu pathian hena lom thu soina hun toite tal ne thae ati ta ka chuan an in zuilu tadam dama fak oma pa chuan pathian hena lom thu soina hun chu mangin afa te thian ho chu an fui pa mal boka trong trai na ten man zo chuan lim taka zan ria kil hovin anei kam chuan an thu bial le laya chuta fak oma chuan kan valeng chu lo konge kan lo ho har lowang kapi te lo len main kan lo let le manang hei mi thil ko hon sakhi ka va pelo konge an ti chuan anu chuan le thar lo tura lo tin anin zui chuak ta puite thian ho chu puite kom thlanga chuan lo om khomin fak oman mu chu an mel chu hun dangang lo tak mai hian a uang vak lo hloma kim ki deuh dak chuan lo omin tluang te la chu adan pa ngai na ri le lang towa fak oma chuan anom dan chu man thiamin enga tinge kalo ho tin threwe reng sia in mel ka mu mi lo mai le in sual hlom hle mai an ti hlut chuan pui chuan oi tlai choi dona khan ka hrewe chawa ilo ho hun tur te chu mi poron thil ve turania engtin nge kan lo hriat ve ngotanga malso matela biak lai thelo kho phian an in duwa kan tan chun boi thlak ve dewasin
alo ti lak chuan fak oma po han nui hakin hei in thil min cha kha karon hon chewa siam te ta tur hi chu a thei angin in lo thon mai don nia ke tan chuan minu han thon ngot kha moi lo na chen oma tin vai sam khui sin bakil le sam tron na te chu an sem dan dana pui hne na chuan hei siam te chu lo thon mai ro tin siam te ta tura fun that chu an pe a engama soyan rik nak nang nu chuan kan phele ngal mai nge kapiten lo leng dona kanom lo chuan an thila hailu tukang naktu lama kan laron leng don nia an ti chuan lomi chuan oi kan van lom tak em nia ke ni chu kan lain kom zel don ni o siam te kha tu nu pui mani to lo nu thloi thar la mania nangma nge hian thon la thatura nia nui ar chunga lo tin fak oma chu an nui haka chu ti chu han zina ngai don ani chuwa ati chuan an nui hamin in lampan chuan an let le ta a thian ten ti nak lai chuan fak oma chuan a ril ru lo komin siam te an nu thloi le to an ti chuan a ngai tu na ti thui viau maya engwang an nu thloi le ngot nge niang le a fa kha tu hne na zok nge omang ti te ngai tu nau lai chuan lung chu chui khutin an ru ngata enge mo tru lo kan ngai tu vak chu le tia ama chuin hau molin an nui chuak hoka luang te churon le hoi hain pui ni kuta dom dan kha makka ti reng ani limna tham khana vuan tlata boruak ti jang khai tum tak chuan a ron tia midang pon lo nui ve tha lom mai ni han liam le chuan fak oma ta thian ho po an hlimin an dan pa ngai te chuan luikal le thangkaman uar viau maya chakai me cherchil le chengkol dapin zanlama pon ol man meu lawani lui le ram lama chuan an tal deuh chot hi ni ber maya luikal nuam an titlangin lotlin po an lotling phian zela fak oma chuan silonga chuan lui chu om ve nuala ma se engma hi man an phal lo ni deuh mai sangha vel chu tam khop mai an lui vel khu an hum hal na sa ram ngo pon nei thate mai ni o tin anom na vel chu an soipa zau zawa thazuala chuan om veila chu ke kaman ru khopang mole a lo ti chuan an nui haka nikha chu fak oma te thian ho chu an ai ot vel thom thai nen lo buai mama mo ka kholai leng chu ron peng ko in kha nan si bial pa chu iwa buai om lau vele kan khuwa chu lo ngai berani hi aron ti lang chuan thazuala chu lo nui hakin lau maya kan mu chak theilu tuk chea inom na chuan nula ten mel thaem fak oma hian an soi thadu lo ve khang langa an ti zau chuan mo ka soi nuam ti chi tak mai hi lo nia fak oma chuan thlek zavin angai tu berina soi do lo chuan ke ni chon soi tur kan thredon emani le nan si chu nula lian le leitling zet mai ngau tak mai le pian nau zet mai hi nia phekok sang bun phei chuan ke aina sang ma zo kang mei te nula nia kan kole sa chuan nula mel thabera thana ni nge ati lai chuan fak oma chuan lo pot chatin naga nula kha a mel thai ti zok dai kha a lo ti zau chuan fak oma thu soi chu hre om po hian a lang du lova a felin biak pon nuam te mai sin chu nula chuan fak oma hi zuhan a chil peka mole an ti chu an nuya za hle hlom mai silong chu e nula mel thalo mu turan omem ti hian hoi kualila mel thakhuwa hi niringot zok mai hoi nalma pianga hian anwa mel thave tin kan enzui vong mai ni keipo kalau hole huna chuan naga nula mel thazet mai karon hon dona tuntum chu kalain ma khulo e maya karon hon duri lo mai ni local ve ula chu nuamin ti teng chu mai chia reng hi an mel thain an biang te tai tek mai ni chung ho zinga chung ke ni ho hian du kan an thlang zet mai thina nia aman la thei te mai ni o tlangwal ni chu nuam takani tin van lam chu an thlek dawa
an ti ti shephak fak omanu le pa chu an lo nui char mai fak oma pa chuan chuan tum zo na ma se an ti boyang ti hlavin aron let lea an nu pa chuan nui ringam chi si lo hian an lo nui khur char mai ni mokala chuna o han thian kharin fak oma hi angoi chewa anulami ze kani o tuna ama a chil tu phei hi chu mel thatik tek takani mi ho safati taka chomhe sa engelo fashan tei min bazar ke fomaya ma se arai thelo ni garing anom dan ka ngai tu khan arai chu hun to an tile phei chu an nui tlora kan college nula ho hian min pa khuam zel maya ma se ke chu zirlai ka ngai poimo wangin nula lam hi ka ngai saklova kan lo hole hunai ro chuan soihat khoba mel tha nupui karon honang khokhat soihat khoba mel tha ni lo hon chu kaum na ne na in me don lova tina nui du hau lo le ngala fakoma chu lo nui hakin nu chuani te nu pain I thu soi hi ria se ka van ti tak ngoi tak ro kan la chuk le don alom an lo ti chuan mua ka chan ner na nga fakoma hian nupui nei chungam se nupui mel pa ngai ve deuh chu ron honang mole ma se athisen hian angam lo ni om hi a min hroi ho vero kazin chak an ti ngiel po khan fakoma hian angam ngang si lova ke ni la chu kan ngam don va nen hian nge nia anu le pai hlau deuh zong ni silonga chuan hetian note en angot hi ni to bik lo ni o han ti le ngalin khongai kan trong tak chiam chu ka thang kam nula ken pui dona kam han moriau mai tinan thau ngal thara fakoma te ho chu nui darin tluang te chuan o la thu ve la mole kan ngai tha tui don chawa ati po chuan ngoi te min ngak reng tong nula nga ni chu moi lo ve a tina kal tanul nula fakoma chuan an au zuin zon te ka shil don chiang lutuk o kan en thla don che an ti chuan mua ka chun hrelo ang mai hian le hoi poron le hoi du hau lova tluang te chuan khaya ibial nu chan chin chu han soi chiang deuh te mua ka la khan mel tha ti na samai sia ke ni la chu engma min hril bok si lo an ti nang chuan fak oma chuan ka soi turang chu soi zo vek to tholom aman min ngai zonga ke chuan ka ngai zong ve lem lo ngai zong ve la chu miron zui ho karing ma se namdang nei hi ka hre deuh tlata ka du lo bur chu ni chuang lo ka tim dewani an ti chara chu ti lai chuan fak omanu chu nui var chu ron chuakin hei hi kan mo nu tur thalak chu nia in mudu mi tin fak oma le nan si thalak chu aron lek chuaka fak oma chuan kan nu hi lo ti hlukin thalak an en chu mel than ti hlom hle mai thazuala chuan he nu hian du tak chemo han ti he hoin fak oma nu chuan hei kan nu pain sol thadeu mai po miron thona han ti phei chu makan ti le zuala mal so ma chuan ngoi te nei nge ro mel thae mai fel bokang an ti chuan fakoma zak chu soitur po hrelo hian anui hul hak maya thalak la chu anin lekwal chok chen mai nen thazuala chuan nga nge molo zin du te chuan ron hruai ve mai lova ataka mu te po cha kom ka ti mo ka soi kha a uar mai ni garinga ma se hei alo soi uar lo zo ka ni kavan mu chak tak antinia nia chuta fakoma chuan ngoi tewa khatiang thalak mai boi pui man kan ni lo hi kan thil ti lai hi kan zo wata ngai nia an ti chuan phur takin an thil ti lama chuan an bur le ta zan lama chuan tu te in berema chuan om khomin anin kom hlim mai thina zan khat chu tluang te bathara chuan ti mamin zon te chu ron lang ve nol mai fakoma chuan eheu nulari mitum nange ding pui thil tur te kha ihon sakhan ka ria I petoem alo ti chuan zon te chuan nui hakin
peto te renge zanin chu nula rimpo lang lo kapute anuam vak lova kan ria puyange chu wangania keima chaw karon te ngok mai ni alam ha deuh boka karon peng koi mai ni takana fakom kha cholni tlai kha inu khan muak anen choeng cheu tia inu hi chu anachang kan hriat lo hi a hrebik zung zel maya a fakom thin te nu chuani te nu pan ngai om du vung hle mai ka ti an ti bal chuan nia keipo ka ngai thin khop mai kanu te bula po an fel zia thu mol hi ka lo soya kan hon sak tur thlai sang rep ro ka tia kan chuk don hnaya pasia ma zu pol tur po kan tuam don nia kanu po kan thlai rep hon tur ngai tu na buai ve zak mai kan hon sak treu don nia an ti chuan zonte po lo bunghat ngatin malso ma chuan uzonte vainchu mo kan nula mel than tam thu sai chiam maya an mel thalom view tak em ni an lo ti bau chuan zonte chuan kan mo gai chuan mei chia to phot hi chu mel tha ti lo nei po ka hrela we an lo ti chuan an nui haka takana atlang puin mi hring hi an om ola tin ele in te lo thashet bok nen mel thawak lo po hi an ti tuai nal em zel maya an nun phunga changka nga tin mun sang atanga thiam na duwa kal khom le na thok an tam boka mel tha mu tur chun tam khop mai ma se kha si ho hi chu an tet ba ka an pian hi kan pian nen hian ang dewa kha si ho ai khu chuan kan nula te in mel tha zokin ka ria kan kom chakana ganula a hriat lawa mu kan ngai zon phei khu chu a mel tha phian mai an ti chuan malso ma chuan nakuma karon hruai ho done ti si abial nu ni tura kan lo ngai sin an ti chuan zonte le fak oma chu lo nui tlatin kan mu kai zong a zeldin thu hi atake moti le mai thina arim po kha arim ta chi lo nin ka ria voi kha than rim ve tum chun line abial pa lo oma abial pa khi mel chesi ka huat zong takani te kharon ti hoa han ti chu an nui za hlom kher mai khoi nge komreili tuk done kan kal to mai nge zandanga kanin kom le don nia soitu nui za thla deuh po kala hreteu ni tin zonte chu tho chuak ta nia zandanga lo leng le ro lo ti nakin anin mang tha ta hloma fakoma chuan mo ka nui za thlak thei zia te chun soin an hlim pui hle mai anin hlo dan te chun soi kai zelin lim tak chuan an ti mam renga kan thian ho hian zu kalvek theila anom don chu le kei chu phai zol zau zian soi te hi mu ka cha kania mitlin tok bu mun thlir tura ome ten tia takami thazualan an ti le he ho chuan fakoma chuan te renge khung baga phai zol te khu aturu te mai nia mitlin tok khi bu munen phar duai maya kong sir tu ka tang hian leilet bu hi cham dur mai ni tlang pong zeu te chu om ve bok ma se chu po mu tur wang takani tlang mu tum hian kan han thlek kual wang thin takna mu tur tam lo mei thain tia vel tur hi chu tlang bok mual pong ani ma zo chu tiang chu om ve phewa ma se kanom nai ro chu tlang ram tho ania mizoram ang em chu ne lo ma se mun tin mai hi ain rem thlup mai ni an ti chu ngai nom ti zet hian an lo ngai thadau dawa chuti mek lai chuan siam te na chuan an khopa hi thilfun keng hian aron kala luron dil dak chu siam te pi chuan lo changin lo lu ro tunge ni an ti chuan kongkaron pen lu pa hian siam te omem aron ti chuan siam te chu phuzok mai ome enge ni ta tielo en hain api chuan oho pazara la nireng chuan enge ni ta alo ti vata puzara chuan nui deuh hai chungan thut pa hian engdang ni love kai zol kal holam hei siam te thil tur a thian nuin min thona puina thon che tila hre thiam mayang a ti tain ka ria tin siam te lama chuan a thil fun ken chu an lek chua ka
oi kalome o nia ka thian nu ka te tanga ka kom thina nia eng tak chu mi ron thon don ni mo ka van lom tak ti pa chuan an la in puzara chuan e khai karon hon sakrem chang chia ke po kolom lu tu gania a lo ti dam vei thlupa siam te chu pindana chun lun ngalin athil don chuan phelrak garaka vai sam khui sin bakil samtron na le dar thalang te ba ka powdar bur khathi alo oma athon tu chu zo ngai lewina chiang hle ni turani in sum man lek lo chuna tap chuak ta api churon tlan vatin mamte enge ni ta tin pindana chuna ron lu ta siamtein trap hlop chunga amal chunga thil dan mu chuan makti zet hian an enin enge omzia enge tra tak chiama in kholama thil poi thlengem ni angai na hriat lo mel zet chuan an tilea siamteila chuan engma soi thelovin mai hup chuan a trap ngat mai puzara po chuan in thiam lo mel zet hian enge ni engthil nge ni ta poi hai om time ni tin an mi biak berla chu atong thei si lo angai na hrelo zet chuan an ding ngoi tarenga siamte ni thingphur poron hoin in chungaron lut chu pindan lama thawma wang chuan ron lut tlang vea angai na hrelo zet chuan ron en ve he hoin mamte engthil nge ni ta aron ti chuan siamte chu ain ni hlopa engma ni lo keima om hri lok kadu han ti tham triakin an ni po chuan angai na hrelo zet chuan an kian san ve ta puzara la chu angai na hrelo le bangbo tak chuan an hoi kualin ama wanga chung thil chu thleng ni ria ka nga ya enge chan chu hrelo ma se ain thiam lo ru viau mai siamte ni chuan hrethiamin alo besom mola thingpui hang te chuan thlin an in du na puzara chuan thilom zia te chun soimol molin a soina enga tang chuan siamte ni chuan siamte mal chunga thil mu te nen chuan a chui don thiam ta fakoma chu lo ho to ni nge ringin han thok hal pa chuan ti danga apakai puita tok fanga len nu chuan puzara chuan khoi nge ke pok ava ho ta nge kan visi mu lok ka nga ya ka tlai li tuk don kan ti talangin hei ka duain ka thurei ta e ti pa chuan an tho hluain siamte pi chuan kan lom lu tuke tin a lo thla khonge moi pa po hi len le a bo ni leng thak maya han ti zui nangin siamte ni chu pindana chuan a lo lu ta siamte bula chuan an thuin mamte heng thil hi fakoman ron thon chetiro dam diai chuan an tin siamte chuan ani chuan kuwa thlopa o kani ani chuan min la hrenga sin enga tinge ka lo nga sham lo le ka hmanga e sin min la hrenga nia kani min la thei ngil lo ten su hlopin ani chuan dim te alo chul pa hian mamte in sumri te khai lungai lo la kan panhin kan zuzin don nia ti chuan engkima thavek mayang tia lo hnem chuan kani nupuya tan chuan min du to hau lowang tuin nge hetiang khopa kom san to nuwa min pom le theyang ni ka beidon ti zual tur chuan nang le zel chuan tong ka chak chualo te ma se ka hmangai ber kha ni sin ani pon min la hrerenga akal dona ka thil du ka cha zong te kha hei miron hon sak vekani hi ma se ka phu lawani fakom min ngai dam ro ten sut hlopin ni kha hrelo chuan a khong ta anu chuan aw ngal chulin anin aw thom chu marami chuan konga tanga lo hriain aron tlan lut ve vata a thil mu chuan a thong hle mai enge thilom zia siamte I thaim harte ibula kan omania mangang tak le mituitling pam chuan han tin siamte kut le ke khong chu a thei ang chuan an me sak noka siamte pu poron ho to in an lo re dia ka wang chuan an phun bala a khoya chuan in bo zo vek ni mo aron ti bal chuan
khôi à mà cần calbo lâu mà ni lâu mà buổi na calaya à bị chuan lâu ti lakin khai anh thiếu nghe ni ta tia pin đana ron dak chu à thiếu mu chuan à barak khai le mai mam te anh tin nghe lâu thon mel zet chuan à ti trial ruan mai ole ti khan hemi then chu a lo top ta kan soi ta kan khan hemi dot chia then hi zanina hian kan da le ngal don ani